Krista taksa siam tha turin thenkhat chu tirhkoh atan te, thenkhat chu zawlnei atan te, thenkhat chu thuriltu atan te, thenkhat chu kohhran enkawltu leh chawngawmtu atan te tih kha a awm si a. Tah chuan zawlnei number kha an peih hlauh mai si a. Tah chu chu kan sawi naah chuan he kei heti a nih chuan kan ramah hian Lalpan zawlnei min pe a, chung thu kan awih loh chuan kan tan khua var lo ang tiin ka rilru in hrial nasa lutuk tah chuan Paul atang chuan denomination atang chu ka chhuak ta a ni. Ka chhuanna chhan ber chu zawlnei number an peih tlat a nih chu mawle. Chuvang chuan engtin nge chanchin tha Johana bung 16 ah chuan amah thlarau dik tak chu A lo thlen hunah chuan thu tak zawng zawng ah huai lut ang chu. Amah phua chawpin thu a sawi dawn si lo. Thu a dawn apiang chu a hrilh zawk ang thil lo thleng tur te pawh a hriat tir ang chu a ti. Lalpa Israel Pathian chuan a rawngbawltu a zawl nei te hnenah a thu ruk hrilh hmasa loin engmah ti ngai lo. Sakei bang leh a ruk a tui nge hlau lo awm ang. Lalpa Israel Pathian chuan thu a sawi tu nge hrilh lo thei awm ang tih te kha Ting chuan thinlungah khan a rawn tlan a, chuvang chuan Saul-in number a bikin Paul ram pawl zawng zawng Paul ram zawng zawng ka sawi ni lo, a bik ka lawiin a bikah khan an peih tlat avang khan an pastor te, a upa te ti khan chi hrang hrang khan min rawn hnial thla fak fak zel si a, hetiang a nih chuan kan tan khua var lo ang tih kha Paul atang chu ka chhuak ta. Tah chuan chumi ka chhuah chuan tin chuanin ah chumi ka han chuk chu chu Paul atang ka chhuah pawh i chu pulpit atang hian ka puang viah a ni. Hemi hmaichang pulpit an tih atangin ka puang ta chumi kha chuan pawl ka chhuk ta chuan Lalpa enge ka tih dawn engti turin nge min tih? I tana mi tangkai takah min siam ve a, i chhiarlawh te zinga te ber pakhatah min siam ve rawh tih bak kha chu tawngtai dan pawh ka thiam lo. Tah chuanin party politics hmangin ram ka siam dawn lo, politics ka eizawn a ni si ni chu. Party politics hmangin ram ka siam dawn lo, chuvang chuan Nangmah ka lal ram ka din anga, a leilung lut a kal tlan dawn a ni. Chuvang chuan party politics chu a vek ber te siam awm. Tah chuan District Council ah inhre lo EEM an tia chu chu Social Welfare Soil leh Industry Department kha Minister ang chiah portfolio kan nei vek. Kan nei officer zawng zawng pawh an awm vek. Minister ang chiahin engkim inrelbawlna kha chu inang vek. A eng nge hrim a ni mai. Tah chuan Central ah a hun chhungah khan Central ah India hemi Central pawisa pawh a chhuah dan te kha ka zir a tah chuan a kara consultation firm an awm a chuan an hmung that inhial tawn vek khanin heng chuan pawisa kan pawh chhuak thin a. Pawisa a tam si a, chumi lai taka chutianga pawisa tam tham taka pawh chhuah lai chuan Lalpan ka thu leh politics kal kawp theih lo e party politics in Ram ka siam dawn lo a ni tih chu chiang taka pek a ni vang khan ta chu ka ui ve a ni dawn sawi tur awm lo. Har ve ṭalh ṭalh khawp mai. Dik taka sawi chu sorkar pawisa duh tawk mai a, Delhi pawh khawiah pawh han hman chu nuam ve deuh mai nia. Dik taka sawi chu chutah chuan a ni maw Lalpa i duh thlang rawh min ti. Ṭap chuin Cross kawng hi zawh ta. Lalpa hi kawng chu ka thlan. Khawvel ho sak leh nawm thei boral leh bumna. Mahse pial ho sak nu chatuan pawhin a tam. Lalpan ta chuan i duh dan kha ka duh dan a awm lo va. I ngaihdan kha ka ngaihdan a awm lo, i duh dan i ngaihdan ka hriat tawh dawn a. Ka duh dan chauh nangmah ka rawn tung ding tawh dawn a ni tih min rawn pe chu Lalpa, nu pakharah pawh pa pakharah pawh duh danin an lo chuan a hrehawm thin asin, a va hrehawm awm ve ka ti ve a ni. Mahni hrehawm pawisa lo ni tiin a cross pui min zui tur a ni tih a ni tawp mai si a. Lal thu chu thu tawp a ni si a, kan thu hi pakhat pawisam zai tiat pawi a duh si lo. Chuvang chuan tiang chuanin a bang ta pawl kan chhuak chu. A bial mipui ten Taitea kal sual a at a, a va pawi ve. Politics a amah anga mi dik pawisa hi development lo kal hi ka sem vek zel sia. Midang te chu 50% an mahni share a, 50% an sem, amaherawhchu chu an mahni ka hek tum vang a ni lo. Dik tak chu politics kal phung chu ka hria. Tah chuan chumi ah chuanin Lalpan chuan min hruai chhuak a. A chuan kal sual mi a nih chu ka hlawh ta ringawt mai. Sailo a hlah hi, Sailo a kal tak Lalpan hlah a pek hi ka nun nasa tak a khawih a. Van pasal tha te kawng ani nuam tur a ni ring lo la. Mual phukna lam thuam a ni tih hian min khawih thin a. Tah chuan a ni maw ka pa chu Cross kawng chu Bethlehem leh Kalvari kawng chu min zawh tir ve dawn ta a ni maw ka ti a. Mittui nen tin chuan ka kal a. Taite kal sual a a pawi khawp mai an ti lai kan farnu hian ni e kan nu tapa kal sual ah pawh tawk chin a awm a nia. Hetianga kal sual a a hi chu pawi em mai a ti a. Chu lai takah chuan thawng leh khat a kan farnu chu Lalpan a rawn khawih ta a. Faro fanu fapa vuah duh lo va, rei lo te tana sualna nalhinpuia chu Pathian mite a ti duh dah tur a thlang ta zawk a ti. Chu kawng chu Lalpan min lo zawh tir ve reng a ni. Hei inkalkawng in a kei chu mahni lawk a sin dik tak a sawi chuan chuvang chuan mahni lawk a piang chauh ka ni dik tak a sawi chuan mahse Inkalkawng Lalpa mite tih duh dah tuarna kawng chu Lalpa'n min lo thlansak ta a ni chu mawle. Kei chuan ka thlang lo, Lalpa min thlansak kawng chu Lalpa'n min zawh tir ve a ni chu. Lalpa Israel Pathian min chu fak leh chawimawiin awm rawh se. Chuvang chuan hei kawng hi chu maw kawng nuam a awm lo. Tah chuan hei Pumana hi hei tu Serchhip ka rawn kal nasa ni. Dei chuan chuan thutlung fate ranga ranga ka kal a, Kraws hi an peih nasa lutuk a hi a pawi ka ti a. Kraws a Lalpa hrin ve ka ni a. Ta chuan Ephraim-a chu chhang leh lo a ni a, Kraws-ah ve khan Lalpan milawm leh hmel hin vek hi a tum a. Ephraim-a chu bawng la sawi zawi lo a ni tlat avangin sawi zawi a ngai ni chu mawle. Bawng la a pawi miin a chhawr dawn chuan a sawi zawi a ni a tir te reng a. Thil chi ranga rangin a sawi zawi tawh hnuah tangkai taka a chhawr thei ang kha Lalpan bawng la sawi zawi lo chu min rawn sawi zawi tak tak mai ang chu maw? Ka nu nen a chinah kan unaute khan kan hma an sawi tawh. Sawi chuan Lalpan he ka hring hriatna thu sawi theihna pawh hi amah chu thu hi ka sawi thiam lutuk a, politics ang lai Pu Ngulian chunga mla hian hei hianin Lai district ah chuan Pu Tai anga thu sawi thiam mahse Lalpa thu tak tak a kan kal chuan maw ama thu min pek lo kha chu sawi tur a awm tawh si lo a, khalai taka thu kha kan sawi thiam lo ta em em Lalpa khan dik taka sawi chuan mi ringfinna leh riakna tlanga thu sawi kha a thei tawh si lo a, chulai kawngah te chu dik taka sawi chuan phei kan nu pawh hian E, i aa deuh tawhin ka hria, tu pawh i sawi thiam lo a tia, a chang chu ka ring hriatna te Lalpa min dah bo sak vek a, e, mi ka lo an ve nei ka pa, mi ka va ang ta lo ve te, mi an na kha lo min do tu chu mi an lo pawh leh khan min ang dawn a tia, chu chu Lalpa an kan duh chu mi an lo ve ngai ni chu, khalai kawng taka Lalpa tikhan min pe ve a, chuvang chuan a ni maw ka pa ka tia, tiang chuan Lalpa min hruai chhuak zel a, tiang chuanin. Ka chung leh khat u leh nau te zawng zawng kha an inhnahna ve ber hi a min han thliak mai ang chu Lalpa an thliak nuap vek a ni chu mawle. Amah chu keimah mi a inrin min rin chhan khan an lo insawi theih ve a ni chu. Italy District Council chu Minister ai mah men thil a awl mi lo deuh che ta chu hna lak a har lutuk. PM tan chu hna hi a lak a awl em em a ni chu. Kan duh duh kha kan appoint tawp mai ni. Chuvang chuan kei chuanin ka chhungte zawng zawng an tliak vek a, amaherawh chu ka chhungte tliak vek khan keimah Lalpa awm a ni tih hi ka dar an rawn vuan ve tlat a ni chu. A chinah dik taka zir Pu Manan a sawi kha, keimah nia heng Krista awm chuan maw an mangan tak tak ah hi chuan min rawn vuan dawn, kan fen fual ho rawn vuan zel dawn, chuvang chuan ka pa pawh dik tak zet tiang chuan engah nge i kal dan hi kan va hre lo, ka rel thiam lo ve. Min rawn lo ti ka pa ka rawn hman ngan lo che ni ka ti tawp mai. Tah chuan ka nuin i nu leh i pa te thu awi rawh a ti lawm ni a ti a. Tah chuan Pathian pa i ti nge ka chhan ang ka ti a Lalpa. Nu leh pa pawhin ka thlawh kal ve ka si naupangtu Lalpa chuan i nu leh pa te thu zawm ru Lalpa a ni lo chuan chu a kha ka ni chu. Fanau ti Lalpa laka kan ro chan hi la rei lo man min pek a ni kan ti fo a. Lawmman in pe tui kan lo tuhpui leh thin chu mawle. He kawng tak tak Lalpa min zawh tir dawn chuan ka nu leh ka pa te pawh khan lo hnawk a ni chu. Amaherawh chu chumi vang chu ka haw chuang lo, an hriat loh vang a ni. Chuvang chuan he kawng hi chu a va namen lo em a ti kan rim a tui tawh lo. Chuvang chuanin sawichhiatna kal sual mi a tihna khanin kan lut chho ta a chuanin Lalpan va pa Hma lampang zela kawng fai lakah hian bona tur a tam si a, khawngaih takin bo loin min tumpui ram ka thlen hma chuan ka Sabbath-ah min kai la kal mai zirtir ang che tiin Lalpa hnenah ka tawngtai a. Chuan ka rilru chu chu in manganna leh in harsatna te pawh in lo ni tawh thin ang. Tumah hnenah sawi hmasa suh u. Lei leh van siamtu Israel Pathian hi buan tawp mai la. Chuan amaherawh chu chawp leh chi lamin chhan hun a awm a. Mahse tlem nga det ngai te awm a, kum khat hnuah te, thla ruk hnuah te, kum hnih hnuah te min chhang ngei ngei a ni tih kan nghah ang a, mahse a zawng zawng a phut ve a ni. Chuvang chuan ka hriat thiam loh te, ka harsatna te, ka mang a nei Lalpa hi ka au nasa a ni. Tah chuan Lalpa hi a tlai ngai lo, a hun takah a rawn che chat chat thin a ni tih ka sawi duh a. Thuthlung fate tam tak chu tumaw tawngtai nei theih deuh tur maw tih kan ban kan ban kual nasa lutuk a, a pawi a ni. Lalpa hi kan au pawh vek hi a theih reng a ni. Chu chu keimahni erawh chu Lalpa hnenah ti tak zeta kan hluk duh zel a ngai a. Chuanin ting chuan Lalpa tikhan min huai vek vek a, tah chuanin Aizawl lamah pem kan tum a, mahse Lalpa Lawngtlaia ka post che a ni a ti a, ting chuan Lawngtlai chu a sen a phal ta tlat lo mai a. Tin chuanin Lawngtlaiah Vuiliah tih chuan hei kan nu nen hian kan awm a, hei kan nu hi hei he thutlunga hre miah lo a nia mahse thu ngawi nei min zui a ni. Tin taka sawi chuan Noah pawh kha amah kha i tan a ti a ni, i chhungkaw tan ti miah lo. Mahse a chhungkua kha zawng zawng tan lawng a lo tuk reng a ni. Tah chuan Lalpa min pe chak em em a kha te pawl ka chhuah hlim a kha chu. Tah chuan amaherawhchu min ngawisan ta vang vang mai ni chu. Tah chuan ka khua har tuk hi aw kei ka kal dan a dik ta lo a mi le ka ti a, rickshaw driver hi a rawn lut tawp a ni chu chuti mang an tak a awm lai chuan tah chuan Jack rickshaw driver chuan pu ta i dam em tui ka lo in a nia tui a rawn in a, Noah hi a rinawm ti rawh a rawn ti tawp mai chu lawng tuk rawh ti leh lawng chhungah lut rawh tih karah a a sei zia a hun hi a be nawn lo a ni tin tuk rawh ti lo kum tin tuk rawh ti lo mahse rinawm takin awm ti khan min harh min ti harh hlawl mai chu tah chuan nang leh kei pawh Lalpan min lo be tawh thin a ni thei min la ngawih san a ni pawhin rinawm tak hian Lalpa tan thi leh thi tiin Lalpa i vuan tlat ang. Chuvang chuan he kan hma lawkah hian Lalpa'n kan ramah thil tum a nia, thil tum a rawn ta dawn. Chuanin kan nu deuhah khan Zoram chu Lalnu e Silibu i keu dawn a ni tih kan nuna a rawn tlan a rawn tlan mai a. Tah chuan e engtinge kan keu dan tur nen le ka ti. An a nihna takah chuan Lalnu e Silibu kan kan en chuan Vasti tlaktu chu Esther i ni a, tah chuan Mordekaia khan lal lu kha lo humhim ve tlat a ni chu. Chuvang chuan Ephraim-a chu ka lu humhim nga ni a ti a. Chuvang chuan nang leh ken Lalpa lu kan humhim a, Lalnu Esther i bu leilung rut a, Lalpa ni rawn pek ve danah chuan Pulhuna ralvawngah kan kal a, Lalpan e Pu Buanga te leh Sap upa lei te pu kha an tawngtaina kha va kal la, I Israel hnam beram bo an nihna kha chhawl an chhin a, chhawl chhin tir tu chu keimah ka ni. Chuan zen tir te tih lan na eng ah min ti eng a. Chumi chu Israel hnam beram bo kan nihna kha va ai hawng la, zen tel tih lan na eng va chhin ve thung rawh tiin Pu Lalnuna ralvawng pa tir a. Chuan chumi tawh hnuah chuan a fapa Thi lek lek a na, a kal te, a thin te function tawh lo kha doctor in kan beidawng tuk chu Lanu Esther bu kan keu dawn chuan tah chuan chu chuan in a sawi a chu a in pakhat zel a chu Lanu Esther bu kan keu dawn si chu ran tah chuan in Juda Israel fo te sawi an rawh le Hamas nen tunah hian an in bei a Hamas pawh an thi a Israel mi pawh an thi Ephraim Israel hnam Ram bo te in Hamas tu chu Chakma an ni. Chakma leh Modia an inring a, ralthuam nen pawisa nen Modian a supply a. Hiti in Hamas tur a nih avangin Zoram ka khawih chen a tur chu Chakma hmangin a ni tih chu a ni ta tlat mai. Chu Lalnu Esther bu kan keu ni chu. Lalnu Esther bu chuan Haman a khaih nun in hmasa ka ngai ni chu. Lalnu Esther leh Mordekaia khan mangang a thu an than a, ni thum leh zan thum chaw leh tui pawh ei lovin lo tawngtai rawh tih kha a ni ta. Chuvang chu Pastor Chhawna pawh sakhaw ti danglamna a lo awm ang a, Kristian tak tak ten lei chara bawk khupin Lalpa an au dawn a ti. Chu chu kan hma lawkah a awm tlat a ni tih kha kan hriat a pawimawh a. Chumi chu chumi piah lamah Sangtei Forum kan awm lai chuan inlarna hmun thin dur tlang nu khan Lehkhabu a lo ziak a, Chakma nen kan buai dan tur zawng zawng Lalpan hi lo thleng tur a lo hmuh tir a lo ziak thlap a, lehkhabu pawh ka kawl a. Chuan Pi Chhanin te lungleng nuin a lo hmu bawk a, Pi Ka, Pi Lawngtlai min TV screen ang chiahin ka hmu tih. Chung ho chu ting chuan Lalnu Esther bu kan keuh dawn chuan. Lalpa mite kan chep a kan mang ang a kan lungngai dawn a ni. Mahse kan tawngtaina lal kan tawngtaina kan au che dawn. Chuvang chuan chu chu tun hun eng hun nge a ni tih hi kan ngaihven a van pawimawh em. Mi zawng aia zawng min hrilh vek lo mai thei. Vawiina Puman a kal tanga hril a kha kan awi a Lalpa Thlarau Thianghlim au chunga a dik leh dik lo te pawh kan zawh ve zel ang a, chuvang chu kan fiah ve zel ang. Chuvang chu kan hmaah hian reilo tia Chakma hi hei Chakma chungchangah Nirpam Chakmai tuna Tribal Commission ah hotu lawk lutukin Central Cabinet rengin Modi leh appoint a ni chu mawle. Chuvang chu tunah hian a rukin a in hel ram Lalpa zawn chu a promise land a hi. Leilung pian hma Lalpa zawn chhuah rama hi sa phel sak emaw tian a tum a ni chu chakna tak. Mahse a cho Israel Pathian a hre lo a ni hi maw tian. Chuvang chuan e, awmte leh tinge Lal Heroda i hun chungin Lal Duhawma pawh dik taka sawi chu buai i tawk dawn a tih kha a au tir hmiah mai kha. Chuvang chuan e, He party politics hmang hi Lalpan ram a siam dawn lo. Nang leh kei an Lal ram a din anga leilung rawt ah kal tawh dawn a ni. Chuvang chu mi erawh chuan Lalpan min fiang a, min ti thianghlim kan ngai. Min ti thianghlim na hman tur, hmanrua tur erawh chu mi mal tin a inang vek lo ang. Kan file min keu sak a. Chuvang chuan chumi chu kan hma lawkah ramin kal a siam tawh dawn a. Chuvang chuan Lalpa ngaichanga mitmei chauh veng amah chauh Nghah zel hi a van pawimawh teh lul em? Tah chuanin hetia Lalpa Thlarau in heta pawl ka chhuah leh a min hawi chak vang lai khan a mak tuk sum hi ka dawt a zawn a ngai lo a reng. Sum hian min rawn sawn kan en a an rawn lut tawp tawp a chu hei chu a ni tawh mai anga ka tia kan nu phei kan tawngtai a phal leh si lo. Kan nu phei chu zan khat phei chuan ka rilru na lutuk a mi ang lo reng reng a tia mi pawh kan pha tawh lo ni. Engmah nei pawh ka nei tawh lo ni te ka khawngaih a, kuma mu te hi ka en a, Lalpa la phal thin si lo ang. Ta chu vawi khat phei chu tih chuan a nuai sawm nga nuai za tel a lo kal a, chuan ka zawn mimal Mukesh Ambani hian partnership ah min rawn zawm, multi model lo kal tur chungchangah hian ti hian ani hian khawvel hausa ho hianin khilaiah khian investment thil ti an lo tum a, Ta chuan min rawn zawng tawp mai Lalpa hi tih phal tawh mai lawm ni, thianghlim lo pawh ni si lo. Pastor chhawn in lakna min rawn pe tan chu ka chhiat fawk a. Lei mei atangin ni pali an lo an lo an lo chhuak a. Bible kil li an lo ding a ti. Bible kil li an lo ding. Ta chuan vawi sarih tlan hel ru a ti kha chhiar chiah mah ru. Vawi sarih an tlan hel a, pathum kha chuan an duh duh an fawm a, dam chhung khaw sak lungkhamna avangin An chara meipuiin a lo kangna pakhat chu ruak vekin vur ka varin a lo awm ta tih kha min rawn pe ta a ni chu mawle. Chuvang chuan chu chu a ni mai a tia chiang em em in ka kaw chhungah hian chu pastor chhawnna inlarna kha a rawn thlawk lut a chuan e kan ti thei lo e ti tia. Mahse kan ngei chuang lo. Mahse a hausak a sum leh pai lo ngah viau te kha lo ti tai Lalpa rawn lo in lai vuina helai ka inhmu khawm thei lo mai thei si. Khawvel thil ringawt buaipui ang ka buai anga eng chuan chuan thlarau ah pawh ka chau viau ang. Chuan a chinah in sawi ka inpum khat chungchang hi e. Aw chhuak pawh ka inpum khat vek dawn lo. Enga e kan pianna chhu hi a dang a ni aw pawl chhuak pawh. Pastor chhuak khan i tinge ti. Ram ka luak ei tu le mupui luak ei to te in chibei hu le ka chibei thei lo. In pianna chhu la dang reng a ni ti. Kan pianna chhu hi a dang a ni aw. Dang tak a ni. Chu chu kan tial hi a dang tlat a ni. Ka kal kual ve Zoram dung leh vang in le kan tial a ang tlat. Ang e pu mana helai a Lalpan subject a lo khawih tir a, ka lo kal ni ve ringawt. Pai lai nau a che lo mawle. Harau atanga thusawi reng reng chu maw kan pai lai nau a che maw? Ta chuanin Aizawla pawl chhuak ho inhmuhkhawmna runpui an siam a. Ta chuan Lalpan pawl rama mi pawh thliar ran a phal lo a, Lalpan kraws thuthlunga a hrin tawh te kha chu ka inhmu kha sia. Pawl chhuak tlangau lar ve em em khan bak ang chauh te hi kan awm a, pawl chhung la kawp thei te kan awm a, min rawn ti ni chu. Ta chuanin ka pa i thu in ka kawp sia. Nangman chhang lo i chhang lo nih chuan vawi khat pawh hi ka kawp tawh dawn lo. He pawl rama mi ti hi hei ti hian min tia ka rilru na ka ti. Ka rilru khan a ve tlat a, thinlung ka hmu tlang vek na. Tah chuan Chawngtlai nu leh Champhai pa an rawn a, he huangah chauh lo pawh Lalpan Beram a nei. Huang khatah min la hruai khawm dawn. Chuvang chuan e. He pawl chhuak chauh hi a ni lo. Chuvang chu khawi khawi ang e Lalpan ber lam a Kan lo extreme viau anga Lalpa extreme vak lo lai ti a la awm hle a ni tih kha ka sawi duh a. Tunah pawh pum an pawh press a awm mai. Mahse Lalpa thlarau atanga helaia a thusawi ka ngaihthlakna Lalpan engchuan ber a rawn ordain a, a rawn kal mai tih tak a sawi chu. Lawngtlai atanga a man hi ka pe ve tlat a ni. He subject hi khawi leh dawn chuan tia ram pumhuap subject a nih tlat avang hi chu hnam subject a nih tlat avangin chu chu khawi tura tih te kan lo tawiawm mai khan Lalpa kan lo tawiawm a lo ni tih hi kan hriat thar leh ngai. Chuvang chuan Lalpa hian Beram huang hrang hrangah min la huang khatah min lah dawn a ni. Kan duam a duh lo mai chu kal dawn kan hma lawk a. Chuvang chuan BCM pawh press pawh Lalpa la vaw thiat vek dawn. Chuvang chuan political party pawh Lalpa la vaw thiat vek dawn. Ama Lalram chauh politics ah chuan mihring lalna leh insingna leh dawt sawina bawm a ni tih chiang takin ka dai. Politics ka awm lai khan ka lo thiam tih va hlawm em ka ti. Tik taka sawi chuan dawt sawi tur a awm lo. Tlem a zo pek tui kan ti slip hret pawh khan lawm sawk sawi awl lutuk. Naupang pawl te BMP te chu chu a pu tai a ngei ngei a la lukhum a chhang min ti a. Tun lai atanga hi an lak nge tih an ngaihtuah tawh si lo a, kei lai kha tih lai an tun thuthlung a harh hek lo, phur em em sawn ti chuan ka lo ti ve thin a. Chuvang chuan ka vanneih zia hi ka ti, khawvelah mi vannei ber tu nge tina nang leh kei hi kan ni chu. He hun a nungah Lalpan a lalram tung ding turin nang leh kei a taksa chu a rawn hawiin a lalram chu khawvelah chhi chhuak tawh dawn a ni. Lalpa Israel Pathian hming chauh chu fak leh chawi mai nawm rawh se. A thu kan ti rik te Lalpan kan zatan mal min sawp sak rawh se. Amen.